mahse in he channel lo thlir tu zong te chunga nom thu sei mahse chuan na subscribe lo kan lo mani chuan khongai in mi lo subscribe ve theu don nia kan tunlai boruak shileng kara lir thei tlan chu hun atlem to maya emergency thil poimo tak taka chu kan ngai fo mai sia chu wang chuan chu tiang hun lo thlen huna chuanin har sana kan to lo na turin mPASS traffic mobile phone manga dil dan toi te kan tilang don ani tin he pass hi mPASS hi kan tlan lo ni le curfew hun lain pass hi man the chin bok ani chen khata chuan thil awlsam le thil ho tak ani mai theya chumi ni rol chuan mitam takin ana cha kan hriat lo le kan thiam lo kan la thiam lo thil ani wangin kan zawaya kan hloklan theu theina turin kan tilang don ani Play Store khanin mahse in kan lutanga mCovid-19 ti khakan zonga ti chuan chumi chu alolan huna kan na install lo ni chuan kan install anga mCovid-19 ti kha Play Store ami kha ti chuan kan install zo chuan kan lutanga open ti a khan ti chuan mCovid-19 ti chunga khanin heta kan pawh thak zel khanin mPASS traffic ti lo omanga chu kan mu anga mPASS traffic ti a hianin kan lutanga mPASS traffic ti kha kan betanga ti chuan chumi chunga chuan ti hian alo lang dona new application traffic form ti chunga nuai a khan khata khanin driver mingpum te driver mobile number te contact number ti te tailon zia na tur tam tak oma lai hian ming kan mingpum driving license a in ziak ang chia khanin kan chulu tanga ti chuan kan mobile number kan chulu bokanga hei hi angai na chan chu phone number a khanin SMS ron thlen be dona ti chuan driver address hei chiang kong takin zia angai boka tin chumi driver a kan address kan ti zo a chuanin wanga chuak du nge ti mai pe lama khanin vehicle registration number ti te vehicle type ang motor nge ang dir thei nge kan man don ti kha a chut lu na tur no hian fill up tur hem live form a hian kan scroll thak zel chuanin alo fikang kha kim chang takin hemi pi hi fill up tur ani kan ti dik lo ro chuanin an ron reject thina kan dil na te an ron nol thina chu wang chuanin adik thapin akim chang the ang berin kan dil na kha kan fill up don ni helai a form a hian ti chuan vehicle type kan ti zo chuanin eng wanga chuak tu nge kan ni ti kha chuan na chan kha zia nga ya heta hianin kan chuan na chan tur kha lai entir na kan huang hianin kan chuan na chan tur ang kha ya poimo da te pass kan mu thei na tur khan kan chuan na chan kha chiang kuang deuh hleka zia lan hi aswal lo khop mai kan zia lan chian lo ero chuanin kan dil na te hi an ron reject du ang renga chu wang chuanin an reject lo na turin fel fai takin toy fel takin chiang kuang takin kan dil na te kha zia tur ne ti chuan kan chhuat du na chan na kha kan zia zo hianin an noya hian kan kal du na hun aru ta kha zia lenga ya kan chu lenga chu ta chuan kan kal du na hun aveng khan yang chu kan chunga ti chuan aveng kan chu zo hianin an noya eng tik ni tan nge permit kha kan dil ti kha thlanangai ta a hei hi kan chian angai khop maya atu ka tan pon permit hi dil lok thei ni a wa in ni nge tan pon a dil theya kan hun man lai me ka tan pon ti chuan kan dil hun tur kha ti hian calendar le maron langa kan select ta a chumi ni rol chuan at hoya khianin ini khata ta nge ni hi tan hi fill up fika ngai wang ini khat chaw ta na kan dil chuan an in angin kan select anga hoya khanin gallery a select anga ya driving license upload anga tela kan upload zo chuan ti khianin mPASS kan submit anga ngoya submit ti ma bang khan ki ron langa ki lai khianin
mPASS ID kha aron lang le don ani chu nakin SMS in ron thleng le ta he chunga kan hmuang khan ti chuanin i SMS kan pa honga khami chunga khanin minron approve na i khlai khalo thleng ta chimia chuan ID number hi kan va copy don ni chuan ID number kan copy a kha mCovid khami application hang kan lut lenga traffic mPASS traffic chunga tho khan kan valut le dona ti chuan mPASS traffic ti kha kan bazong le don ni mCovid-19 chuan ta khan download ti zo ka oma mPASS traffic ti chuan khan download ti search na khan kha kan ID number min ron approve na man thon ha kan chulu tanga ti chuan chumi mang chuan kan search anga min ron approve na kha aron langa ti khian at noya ti chuan ti khian kan search zo khanin awlsam takin aron lang ta ni khi kan permit nei cho ani ta ani